Hello, chibai vek ule vawiinah pa fa chhuah kan nei dawn a, khawi ka hruai dawn che hriam? Hre lo, no idea. No idea? Sawtah bazar ah te kan kal ang a, eng eng emaw kan ti dawn a ni. Inzui chhuah kha ang reng a heti hian a kha tawng a kan inzui chhuah fo lo chuanin mi hi ngai dawn lo viau in ka hria, chuvangin kan hruai lui dawn a ni vawiin chu. A uluk hlauh hlauh khawp la chhuak la. Kan pa fain vawiin chu khawi khawi emaw kan kawl kan kal kual vel dawn a ni. Umm kan chhuak tep a tunah hian Bawihte lo chuang ve la lo chuang ve rawh aw khawi maw i hmai hian ti lang teh ah bye bye ah i fel si bye bye aw. Umm tlan chhuahna tak tak ka nei dawn ta. Pa fa hian kan chhuak dun khan deuh hlek a tunlai chu hostel ah te min awm san avangin tunah chuan hostel atangin chhuak tawh a. Umm nursery veng kan thleng leh ta. Vawiinah hian MS garage ah kal kan tum a ramhlun north ah chuan kan kal tumna chhan chu hei kan ei rawk si. A thar tirh khan tihna chang ka lo hre lo a, a tunah pawh la thar tho a, ah tu tu te tu tu te emaw hianin a rawng tlo nana tha e an ti a, ka hre ve vak lo motor thar hi ka nei ngai lo a lirthei thar hi ka nei ngai miah lo a, a hran pahin a tir atanga ah eng nge a rawng tlo na atana ceramic coating hi min kawhhmuh nasa riau mai a chu chu kan va zawt fiah vel dawn a ni. MS Garage ah ramhmun north biakin ah sawn a biakin piah deuh mai ah sawn nia hei kan va kal vel ange min lo khawih sak thei nghal chuanin ceramic coating hi eng tak nge ni tih te pawh kha kan lo tho lang ve thei tur a ngai ang ka la tih tir ngai bik lo vangin hriat chian phawt a ngai ngei pawh. Chhuk ngar ngar ve. Industry pekah kan chhuk thlang a, vei lama kual phei leh. Kawl phei leng a. Ramhlun North biakin piah Pastor quarter bul tih nia an tlan zel ang. Pipe phumna tur ni awm tak a ni an lai nasa khawp mai. Thleng tep thleng tep thleng tep umm khi lah hi lo in tar val ang M_S garage. Tunah hian MS garage ah chuan a lut ve chawm chu nia a nei tupa MS a kha lo fel hmel khawp mai a. Tihian kha kha in kah zawh tawh hnu mi rawng in kap tha hrim hrim a ni le maw MS kan sawi lawk tuna ka thil rawn zawh che ber chu ceramic coating kan tih chu ni ta tina a ni chu chu eng nge thatna. Kei chu ka hre ve rawng te hi ka hetiang hi ka la ti ngai lo maw? A awmzia chuan hei rawng hlui ho ah chuan a rawng hlui hetiang ang thim bul te hi A thim bul kha? Aw heng te hi ih kan nawt hle vek ta khami kan nawt let a kha a kan nawt let na tak hi chu ceramic coating a la ni lo ta hemi a compounding kan tih tiang compound ho hmang hian ni ta chuan a hnua coating kan tih ber chu rawh lawk aw hei hetiang ang ho te hi ni ta. Bawiha kawngka lo va khar phui deuh teh a lehlam a mi bengchheng chu a rawn lut tlat. Tihian an thil tih dan vel mai han hrilhfiah lawk dawn a ni. Coating ah chuan hei heng te hi ni ta maw? Carpro hi kan hmang ta keimahni chuan hei hetiang ang ho hi hi professional ni ta coating ah hian chi hnih awm ta. Hei hemi zawk hi coating hei a man to chi ti mai la hei warranty te pawh awm vek ta hemi ah hi chuan aw. Hei hetah professional bik ah chuan warranty te a awm ta amah hian hei. Ka car pro tih hi i hman bik. Aw car pro hi chu ka zuk training na kha a ni ta car pro hei an mahni brand hi a ni ta maw. Ka training na tih ah khan khawnge training? I Bangalore ah. Bangalore ah. Aw. Hetiang lam hrim hrim hi. Hetiang lam hrim hrim aw car pro product ho bik ah khan ni mai. Aw a ni maw va tha ve. Chuan eng menzer na Tichuan lawk awlsam deuhin kan zawt che. Hei hi vawiinah min khawihsak dawn ta a rawng hi a rawng a tih coating kha chuan a first ah eng eng tih dawn? Ti a first ah chuan hei decontamination wash kan ti ta hemi anmahni Laminate kha chu ni lo tawh. Ni chiah lo kha kha chu PPF an ti ta laminate zawk a kha chu maw paint protection film ang ho hi ni ta. Chu tunah chuan ih hemi a rawng tlem a lo thim deuh Vela leh a tla tawk lo hi hei kan ti tla vek dawn a, compound hmang khan. Chuan khami compound kan tih tlet a kha ceramic coating hmang chuan kan coat leng a kha khan a tle te kha ti rei dawn ta leh a rawng hi i Sil pawhin entirna surf pawn lo sil palh ta ila. Aw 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 a rin reng thei tawh kha kha chu. A rin reng thei tawh tih kha kum engzat vel. Kum engzat tih kha enkawl dan a zir a ni hei chu. Aw i a enkawl tu zir a nih rual rualin i. Nisa dah te pawh a to dawn tihna a ni maw? Aw a hei pangngai ai chuan enkawl tu zir a nih rual rualin i kum khat atanga kum hnih inkar daih tur anga ni ta. Mahse kan tihsak reng reng te hi i vawi khat hi chu a free in kan tihsak leh thin. I a hnuah eng emawni thim deuh palh te lo awm a nih pawn aw a free in vawi khat kha chu aw. A nih chu. E khai, tha dawn hle mai vawiinah hei kan kal fuh khawp mai a, lawmawm khawp mai. A ni leh MS, ei rawk si kap nual tawh em? I aw kah thu ah chuan old model ho ti mai ang. A kap ka sawi, ka tuna ka rawn tih ang hi chu ni la ti chiah lo mi? Thil thil thar a la nia. Aw. Coating hi chu kan tia mahse hei India aerox rawn lut ho bik hi chu rawng kan la kap chiah lo hetiang ang hi chu. Aw aw aw. A ni maw? A ni leh engtin nge in kah dan bike te tiang aerox te hi a ret tur? I a coating bik ah chuan sawi ta ila a tlangpuiin hei scooter kan tih mai scooty ang ho hi chu i sangkhat zanga atanga sanghnih zanga inkar hi a ni tlangpui a to berah sanghnih zanga. Tichuan nikhat thil thuam in zawh sak vek ang em tunah hian? Aw a zawh thei vek ang nikhat thil thuam. Aw ka rawn kal chhan ah chu maw rawn zawt fiah tur che lo kal ka ni ta hei Carson-a hi ka fapa hi a rawn a rawn chhuah vahpui a ni phei chuan ka rawn kal dawn tih hre lo ka la sawi lo. Chuta karah min la free dawn zui leh nghal a hei kan kal van mai khawp mai. Motor hi in in khawih vek tho a tiraw? Aw khawih vek tho a rawng pa leh hetiang coating vel ho hi. Ka motor chu kan la ti miah lo maw? Kan la ti dawn nia. Ale ale. Lo kalpui rawh. Ale ale. Motor ah engzah nia le? Motor hi chu tlangpui hei entir nan i sedan tih te hatchback tih te SUV tih te a hranin a awm ta a inang lo a tlangpuiin Entir nan hemi a coating bik ah hi chuan sang sarih vel atang ten a intan thin motor chu. Tlang hei a man chiah chiah hi sawi theih loh thin a maw? Ih a motor a zir te leh khami a ran nasat dan a zir te khan. Remchang ah ka lo ka lo kalpui ang. Aw aw nia lo la kalpui ngei ngei rawh. Awle awle. Keimah lam hian ka ti ve nge hei MS-a hi kan hming a inang a, van neih deuhna kan nei chu hei vawiinah hian ceramic coating an tih lai thil velah hi Aerox atan hian la biak fiah ka tum a, kan tawng kan tawng a tikhan mi free dawn ringawt mai a kalkawngah min lo surprise nge ka hre lo. Umm ka lawm hle a ni tih kha kan sawi lawk a ni. Umm. Vawiin chu ceramic coating lampang kan hawi ve tlat mai a tih ngai loh thil hriat pawh ka hre ve vak lo. Kan phei takah chuan hei ih ka kalna chhan chu tir hi a ni. Hei hi la tih lo a ni tawh he lampang hi a vei lampang hi an la coat loh lai hei tih tawh leh tih chu danglam hle tak chu ni saw en ula a hnung lam saw thim a thim vek mai a hma lam chu tle zar mai. Maste. A lo lawm ve. Ka hlim tak tak a ni. Aw. Mawi dawn khawp mai. Kar hlui deuh hlek chei duh tan phei chuanin duhthusam a ni dawn a nih hi. Umm. Kan scooter hi min duat chak hlarh hlarh khawp mai. Tunge khawih ber zawk lo? Hei hei hian a ti hrilh phawt mai. Master maw? Aw. Master leh Carson-a chu an lu buk dun hle mai a. Carson-a pawh hi a tam mai mai nih hi. Tihian an ti tan dawn chiah a, a first ah chuan enge an eng lo saw. Hei hi i. Enge clay bar a ni ta kan nawhna hi chu khumi ah khuan a dilution bottle ah khuan ih kan pawlh ta tih khu chuan khumi tui hmang khuan kan spray a chuan hemi clay bar hian kan nawt leh ta hei hian ih enge khami buffing vel kha a ti awl ka ti mai dawn nge aw lehkha thap a nawh aia a ni mai hei chu. Kei hian kan hrethiam lo khawp mai a hetiang. Ceramic coating kan tih lai ber a chu. Ceramic coating kan tih lai ber hi chu hei a tawp ber a last stage ah hi ni mai awmzia chuan a ti tle tu pawh ni chuang lo a coating chu khami hma khan hetiang ang compound hmang Layer hrang hrang khan in ti ve ta. Aw layer hrang hrang hian kan ti ta hei ho hian heng hi kan hmang hmasa ta hemi chungah hian hei a coating ah hi chu kan hnawih chauh zawk zel hemi hi chu. Pa faleng chhuak kan vang nei khawp mai hei vawiin chu tum lo deuhin. Tun hlaiah scooter nei thar te ah two wheeler nei thar kan tam em em a, marawh chu thil thar kan lei hian tam tak chuan kan uluk tawk lo a, keipawh hei thil thar ka nei ngai vak lo a, heng hi tun hnai ka neih ve a ni mai a, tih loh ah chuan lirthei te pawh hi ka nei ngai mang lo a ni, a hlui tih vel mai mai ka khalh ve thin a, ih. A thar kan lei a, kan uluk dawn a nih chuan hetiang a tih hi lo pawi dawn lo khawp mai hei, kei pawh ka hre thar, vawiinah mian hrilh fiah tak tak mai chu. Nisa ah te kan dah thin a, nisa kher lo pawh a thenkhat chuan surf te an kan sil a, ah kan uluk vak thin lo a, reilo te ah hian kan lirthei te a rawng te a lo chul a, umm a lo thim a, a lang mawi lo thin a, khatiang kha tlo taka awm theihna tur chuan helai hmunah hian a tih theih a ni. Mastean uluk tawkin a lo tuam sak dawn cheu a ni. Tikhan Maste a step khatna i zo tan tiraw? Hei step khatna a zo tawh a. Step engzah hi la tih dawn? Step hnih dang alawm. Tunah han step hnih la i tih dawn chiah. A hei step khatna ania maw? Aw aw step khatna ania. Chuan reflect saw a step hnihna a dawtah essence saw. E e e 23 saw. Step thum i ti dawn tih na ni maw? Aw. Okay. Tunah hian first coat chu an zo ta a, e first coat ah pawh hian nalh tawh tak chu ni. Tihian MS first coat zawh ah hian second coat a ni ang a, third coat a ngai em? Aw third thleng hi a awm thin ta maw? Mahse awmzia zawk hetiang ang rawng tharah hi chuan i second hi kan hman khan ta hei reflect tih hi chuan hemi aiah Third ah indirect. Aw essence ah zawk hian kan direct thin. Chhan chu a rawng hi la thar tawh a. Essence Tichuan hei kan zo dawn hnai tawh a, a tlangpui an zo tawh a, tihian MSA kan ti leh dawn. Emaw tunah hi chuan hei a ceramic coating kan tih ber a kha kan hnawih dawn emaw. Tunah hi hnawih lai saw mi? Aw hei ceramic coating a ber chu. Khawnge a bur khawnge ceramic. Hei si port UK an ni ta car pro tho. Aw aw. So so han sawi fiah teh. Aw hei hi tunah hian kan hnawih anga chuan kan hnawih atanga rei lo te ah khan kan hru leng a chuan chumi ah chu a pangai ah hei hemi infrared light hi ni ta hemi a Infrared light hi khawi atanga chah nge chah nge han tir a Delhi atanga nia khi khi chu aw aw a va pui ve tichuan hei hianin entirnan hmun thenkhatah chuan rawng an kah hian ni sa te pho lo ngai a ni thum hnuah te rawn la ro te an ti ta a ni. Kha khan a ngai. Ngai lem lo khi khi chuan maw minute rei lo te ah hian a tih that mai thei a khi khi mi hmang hian a tih a tih ro mai theih ta chuan hei ceramic coating chauh ni lo rawng kah vel tih ro nan te pawn a hman thei E e e nakinah i eng a liang kan ti lang thei tur a ngai ang tawh in ti lai vel hemi a hnawih zawh ah hian kan dawn ta maw. Ka sawi tawh ang khan two wheeler emaw lirthei nei hrim hrim kha chuanin in uluk a nih chuan tiang hi lo tih tir ve teh u. Tih tir hi tam zawk an ni maithei ka hre lo a, tih tir lo pawn awm nualin ka ring a. Tihian lirthei kha a tlo bakah a ro a tlo bakah a lang mawi leh zual a ni. Ceramic coating lai taka hi uluk nghauh nghauh khawp mai a mask vawiah hian. Tichuanin hei hianin a rawng kha a ti chhah. Aw micron nga vel hian ti chhah thin a. Micron nga velin a pangai ai khanin a rawn chhah tawh dawn tihna a ni ta. Hei chhah tak ni chuang lovin aw a ti tlo hle dawn tihna a ni mai. Aw tlo ve kha. Aw. Ka hrethiam e. Infrared hi aw an set an set up vel dawn a ni. Nasa hei hi hei hian heat kha zu pe dawn ta tawh a. Aw i light khami light sen khan heat a pe dawn. Chuan amah hianin engtin nge i A temperature vel kha i. Aw kan set mai hei helai atang hian maw chuan a distance hi chian hemi hmang hian chian kan ti. Automatic in a mahni a zut in. Hemi a distance a hi khi chu automatic in a inte vek thei. Enga? Automatic in a inte vek thei hemi distance hi chu maw. A ni maw? Entir nan hei lo enchhin ta vek ah hian. Tikhan in rawng hnawih ho ah kha in hem ro leh mai dawn tihna a ni maw? Aw hei tah hian a distance a hi a awm ta maw? I centimeter 62 ni ta entir nan hei hi a kan awh san zeuh pawh hian. Hei a distance a kha a inthlak ve zel a mai in boruak ah khan centimeter 88 a rawn awm leh tih a ni. Tha dawn hle mai a. Ti hian eng chen nge hem tur hem tur han ti la? I plastic ah leh thir ah hian in awm lo, plastic ah hi chuan hem rei vak a ngai lo ta. I a tlangpui hi minute 10 tih te 20 tih vel te han off thin vak thei. Aw hei MS garage ah kan chhuah sam thei dawn ta a, tum loh deuhin vawiinah eng nge kan luck day a ni ang chu kan van neih a ni kan Aerox te min lo tihmawi sak vel a tian ceramic coating min tih sak a kan lawm khawp mai a min free leh nghal a zawhfiah kan tumna lamah helai hi ramhmun nawp biak in Piah deuh hlek Pastor quarter chhak kha nia opposite mai kha a ni. Tha khawp mai, an lawm khawp mai. Two wheeler nei te a motor eng pawh a ni ang chu ih eng nge a rawng tlona atana ih ti duh ho kha chuanin MS garage hi lo pan ve rawh u kan ti ange. Vawiinah hian thil tha deuh min tih sak a kan lawm khawp mai. Kan phei dawn hnai ang. Min lo kal leh dawn nia chuan a tina motor nen. Hei motor te min tih sak dawn leh nghal a. Min offer leh nghal a kan lawm leh zual a ni. Kan lawm tak zet. Bye. Mahse kan lawm ka lawm aw. Bawiha ready? Vawiin kan pa fa chhuak chu kan hlawhtling dun khawp mai hei. MS garage kan han chhuahsan tawng a, an fel zia te, an thiam zia te kan rawn tih lan kha min lo hriatsak dawn nia. Umm a ni ule, awle bai ule. Tum loh deuhin thil kan va ti hei vawiin chu helai Ramhlun North Pastor Quarter kha ania khami piah lawk khami kan kalna nileng deuh thaw kan va awmna an thil tih hrim hrim khan uluk khawp mai a chhunzawm tlak khawp mai a tir takah kha chuanin sawlaia va kal a va zawh fiah ve kha ka tum ber kha a nia kan inbia kan inbia kha tum loh deuh milo hri hlauh ah lawmawm khawp mai tunah chuan kan haw vang vang tawh ang milo thlir tu zawng zawng te. In zavai chungah lawmthu kan sawi e.